Hello hello in lo dam tlang em vawiin hi sanghnih 26 March ni sarih inrinni a lo ni leh ta reng mai Lalpa that zia hi vawiin ni ni thar duhawm tak hmu thei a damna min pek avangin Pathian hming chu fakin awm sela in lo dam tlang em. Aw mihring hi kan buai nawk nawk khawp mai a buai takin kan che nawk nawk a amaherawh chu Pathian khawngaihna rilru reng reng hriat sel lo khan kan thinlung duh zawng te min pe in vawiin ni thlengin tamna hriselna te kan han chang mai te hi a lawmawm ka ti a tin hei tun kar phei chu keimah hi a bik takin Pathianin min awmpui a hriselna tha nen. Ah hnathawk thei te ka tih ang khan kan sumdawnna kawngah te pawh Pathianin min hruai zel a lawmawm ka ti. Engkim avangin Pathian hian hian lawmthaw hi ka sawi mai thin a. Hei tih tur hi ka ngah khawp mai a tunah hianin pangpar tui te pawh hi ka pe hman lo a ni. Chuvang chuan ni a rawn chhuak tawh na chungin pangpar tui pek a ngai tlat mai min lo thlir dawn nia aw. Pangpar tui pek ka ngai nasa bawk sia rose hi ka rose ho hi lei tha pek an ngai bawk sia geranium ho pawh lei tha pek hi an ngai lutuk a chu chu lei tha pe turin kan pangpar tui kan pe phawt ange aw. Inrinni a ni a bazar te ka duh khawp mai mahse ka pangpar hi enkawl hi an ngai nasa lutuk a chuvang chuan tui pek bawrh bawrh a ngai leh takin kan pe ang a min lo thlir theuh dawn nia hei ih rose pot rose ho hian lo par tan a. An lo kuh mum nasa khawp mai a tui eh lei tha rawn pek te ka duh a amaherawh chu chumi hma chuanin hei ka mams ho te hian tui hian lo mamawh lutuk a a bik takin mams ah hianin keima rilru ah chuan mams leh daisy hi ih a lei a leiah hian eng nge i hman eng nge hman tur tih hi min lo zawt thin a zung hi an ngah maw mams te daisy te maw hi zung zung an ngah avangin A zung tih hnawn ve hi a ngai a, tui a chiah reng tur tihna ni lovin a zung hi ti hnawng a maw tui entir nan mihring te pawh ih tui kan han in a kha tawkin kan in ve reng a ngaih avangin ih hei khati ang khanin a zung tih hnawn nan khan ni khat nitin tunlai nipuiah phei chuan duhthusam ah phei chuan ni nitin vawi khat tal pe thei ila ka duhthusam ania chutih rual chuan. Kei hian ka lo thei lo a nih chu nitin vawi khat pek kha ka hman lo a chang leh kan pa te hian min lo pek sak a umm ka pa kan pa'n min lo pek sak a ani chuan hetia pangpar tui pekna ka pek ang hi a peih ve lo bucket in a khai zung zung a no in a lei a chutiang chuan a pe thin a mahse kha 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 ai chuan hetia pangpar tui pekna a tia kan lo phuh ser ser khan an lo ngeih em em mai nih chu chuvang chuanin. Ih pangpar tui pek na ngei a nitin vawi khat tal kan pek kha a pawimawh a ni tih kha ih kan sawi hmasa duh bawk a ih hei chuan a leiah hian mums te daisy te hi chu a leiah hianin ka duhthusam chuan a bik takin Aizawl angah chuan Tui harsat mai piah lamah pangpar hi kan duh ve sia, tui a harsa bawk sia, chumi ni vang chuanin cocopeat hi hmang uar ila maw? Cocopeat khan tui kha a vawng ve ta anih chu, chuvang chuanin cocopeat kha hmang ila hmang uar ila, balu leh cocopeat leh bawng ek maw lei hi Aizawl bik tan anih chu, lei hi kan neih that lo em avangin balu leh cocopeat leh. Bawng ek hi hmang uar ila chumi chu enge kan ti char char tur tihna a ni lova a chang zeuh zeuhin kar hnih hnu velah kan cho phut anga bawng ek te kan dah belh anga bawng ek thi tha te maw chumi pah chuanin eh enge pangpar vitamin te pawh hi kan pek pah ve hi a ngai a nih chu maw kar tin a kan theih loh pawn kar hnih danah aw kar tina. Kar tin chu duhthusam a nia, dal deuhin lei tha kha maw fertilizer tir nan NPK te eh NPK kan pek mai piah lamah an khaw ro lutuk phei chuan ka sawi ang khan natna hrik hian an lo bawm duh khawp mai a, pot hei a lo ro lutuk chuan pot mawng lamah hian fanghmir te an lo awm duh a, bu te an lo chep a maw chuvang chuan Natna hrik an do zawh theih nan khanin tui kan pek ngun a pot te kan her rem a, aw ka sawi thin a, pangpar pawh hi an pang hi lo kham ve thin a nih chu, ni sign a em ngur ngur kha chuan nisa lam hawiin thei leh theih lohin nisa lam an hawi tawk tawk a chuti chuanin umm. Eng nge an pang te a lo kham a, an er ngeng ngawng thin a ni maw? In hrethiam mai ang pangpar ih a then an lo phar kak a, engvangin nge khatiang ang khan an lo awm a shape hi a dik lo a kawi thei lutuk in tih kha ih nitin in her rem thiam thei loh pawhin ah nitin in her rem lo a nih pawhin umm engtinge ka tih ang a khat tawkin maw? Ni thum ni li danah a nih loh pawn kar khat danah an hawina lam kha pot kha in dah sawn ang ih in ih pot kha dah sawn han tia pot kha chawi luk luk a dah sawn reng tur tihna ni loin anmahni kha han her rem ula han keu neuh neuh ula maw natna hrik ten a lo bawm em pangang ten bu an lo chep em Pot ko tlang inthlep thei chi inthlep han tia a pang parh hei a pot ko tlang a chawina tura an dah kha tia ang ih sir chhungah phei chuan eng enge ni kha hnapkhawn ang chi te hianin an lo tawm thin a maw khatiang khan chi hrang hrang kha sawi tur a tam lutuk in lo check thin ang in check thin anga chuanin ih. A awm em tih kha hnapkhawn hianin ih zan reiah reh lutuk ang chiah hian hnapkhawn hianin pangpar hnah hi an lo ei ri hi ka hre tawh a nih chuan ei tliar tliar a nih chu ri ri an lo nei ve thin a nih chu maw ih sap ho phei chuan khati ang kha thla te an lo la thei a ni thiam tho phei chuanin an ei ri lai te kha ring deuh hianin a ri a sound kha an pe tikhian an ei ri tlek tlek thei a nih chu chuvang chuan. Hnapkhawn lo pawh pangang chi hrang hrang khan a lo beih ve thin avang khan a bei em, fanghmir in bu a chhep em tih kha insecticide ih kha ih eng eng pawh khan ih kar tin in theih loh pawn kar khat danah tal in lo spray ang aw chuanin kha khanin. In pangpar natna hrik lakah te lo veng hi mang pangpar mawi tak kha in nei dawn a ni tih te kha ka sawi tel deuh duah duh a nih chu. Pangpar tui hi pek zawh tih hi awm si lo a maw pe ngar ngar ngai tui hi. Ka buai thei khawp mai a, chang leh report a lo ngai, chang leh vih nun a lo ngai a, chutiang chuan Pathian zarah kan che lawp lawp thei te hi maw Pathian malsawmna hi a van lo ni chiang tak em ka ti, kan ngaihtuah chian zawh ka ngaihtuah chian zawh poh leh Pathian malsawmna ka chan avang hianin Pathian hnenah hian lawmthu hi ka sawi thin tawp a nih chu. Lawmthu sawina tur hi tam a, ka sawi thin ang khan hetia tui kan han pe, hei pangpar tui kan han pe te hi ih engtinge ka tih ang, tui a lo haw ni te hian maw tui haw vang ten lawmthu sawina chang te ka lo hre thin lo a chang phei hi chuan maw. Chuvang chuan tunah chuan tui a haw te hian a ri a ka tawngtai kher loh pawn Lalpa tui min pek avangin lawmthu ka hrilh che hi ka ti tawp mai ni. Ih Mizoram sawrkharin PHD department te ti changtlung takin Aizawl khawpui chhungte tui hneh takin min han hlui min han pe thin mai te hi PHE a thawk department te hrisel tak an awm theih nan te hianin department hrang hranga hnathawk te tan pawhin a tuna ka ngaihtuah zawng ten zing tawngtai inkhawm ten thawh ve thin tur lo ni hi ka ti ta a chhan chu hei sawrkhar hnathawk te pawh hi tawngtai pui an ngai hei zing tawngtai inkhawm ah hianin ka hriat chhuah chang chang hian subject thawh tura an tih hi chuanin Khualzin te tan maw? Khualzin te tan te hianin tawngtai pawimawh zia te hi kan thawh thin a. Khualzin te leh Aizawl khawchhung a hmun hrang hranga lirthei a kal thin te tan te pawn kan kan thawh ve thin nih chu kan hriat chhuah chang chang in maw. Chuvang chuanin in tawngtai pui tawn te hi a pawimawh lutuk a ih tawng kan tawngtai na ah kan fian rial na ah te hianin umm tawngtai in tawngtai pui tawn hi ih kan tih mak mawh tur niin ka hria a in tawngtai pui tawn na hian thil hi a lo ti thei nasa khawp mai a chuvang chuanin tawngtai hi Pathian kan biak ve na a ni a nimin phei kha chu ka tia Zing tawngtai inkhawmah khanin Pathian hnenah ka inhlan a, Lalpa min awmpui rawh, nilengin min kalsan lo la tiin Pathian hnena ka dil a, hei ka hnuk a ul a nih chu, Lalpan min kalsan lo a nitin a min awmpui vang khan lawm thusawi pah khan vawiin nia pawh Lalpa min kalsan lo la min awmpui ang che aw ka tia ih thinlung leh tih tak zet hian ka sawm a nih chu maw. Chuvang chuanin nimin khan ka ngaihtuah chiang a, nileng khan ni khan min daih lo ni, ka che nileng thak a tikhanin ah pangpar te ka pack a ka thawn a, zing zing tawngtai inkhawm ban atangin lunglei lamah ka thawn a, i sumo ka chang a, ka sumo chan lah chuan an rei em em khawp a, tikhan ka hun kha hei mifing leh mithiamin Hun hi tangka a ni an tih ang deuh khan ka hun kha ka ui reuh lutuk a, a mi hausa te ang leh mi khatiang an thawk chhuak lo mah ila ka hun te hi ka ui ve reuh lutuk a maw. Chutiang chuanin umm eng nge hun hi ka hmang ve bawrh bawrh thin a ni min kha chuanin Pathian hian min awmpui khawp mai a, min awmpui a ni tih hi keimah hian ka feel thei a nih chu maw. Chuvang chuanin nizan ka ka hmuh dawnin ka ngaihtuah let a, ih vawiin nia Pathian min awmpuina hi a van ropui tak em, ka van hlim si em ni kha midang tan hei damlo tan chuan ni hi a rei a, ah zan ni thuai thuai se zan a nih chuan zing ni thuai thuai se an ti ang damlohna te hi maw kei te chu Pathianin damna hriselna nen Nilengin min phet lawp lawp tir thei a ka ti mai, min phet tir han tiah phe lawp lawp thei a kan dam mai te a ropui ka ti lutuk a, chuvang chuan Pathian hnenah hian lawmthu hi ka sawi mawlh mawlh a, zanah te hianin mut dawn te hian ka tawngtai ka sawi thin ang deuh khanin Pathian hnenah ka tawngtai thin a, aw ka ka video lo thlir thin tu te ta in tan hian ka tawngtai thin ni. Aw ka tawngtai nei Pathian hian min chhang thin a nia, min chhang thin pawh ni lo nitin ka tawngtai hi min chhang a, ka mamawh tawk engkim hi min pe thin a ni tih kha in bulah hian ka sawi deuh ka ih hla siamtuin ka tan Lalpa tha a ni tih hi tu tan pawh hian Lalpa hi a lo tha a ni tih hi a chiang em em mai a. Bang loin Pathian hnenah hian lawmthu i sawi fo ang u tih te kha thiam lo chung chungin keima rilrua testimony awm a, testimony pawh ni maw ni le hei keima rilrua awm Pathian thu awm ka ngaihtuahna a lo kal a nih chu maw. Pathianin a ni tina damna hriselna min pek te pe phe thei lawp lawp pangpar tui pe thei te ah engkim mai avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a, lo sawi ve thin rawh u tih kha in sawi thin tho vang a, kei aiin in tawngtai nasang a, keimah pawhin min lo tawngtai pui thin ro aw, in hriat chhuah chang changin a chhan chu tawngtai puina hi ka mamawh teh mai nia. Tawngtaina hian thil hi a ti thei em em a, chuvang chuanin kan tawngtaina Pathian hnenah amaherawhchu kan tawngtai pawh hianin rilrua huat nei run te maw eh elruk nei run te khatiang nei runa tawngtai kha Lalpa hian a phal lo a ni. Ih min chhang dawn lo chuvang chuan rilru thaw veng takin rilru hrisel takin Lalpa hnena kan inhlan fo hi a van pawimawh em tih kha vawiin niah hianin ka sawi tel duh a Pathian hi kan tan a tha em mai a umm kan kawng te tluangin lang thin lo mahse maw kan tan Lalpa thatna hi chu kan ngaihtuah chian hi a pawimawh hle a ni tih te kha kan sawi leh deuh duah duh a nih chu. Chuan hei rose pot rose hi maw tui eh lei tha pek an ngai a lei te hi a bel lutuk a chuvang chuanin ih hemi zawh hian pot rose ho te hi. Lei tha han pek te a ngai a ih a chi hrang hrang ih helai mi tak hi chu pot rose chiah pawh a ni lo rose pangai a var pawh rose lian chi a ni a hei ka rose ho hi vawiin chu ming khan lei tha pek ka tum zawk a mahse ka hman ta ngang lo a maw hei an koh mum nasa lutuk a heng ho hi lei tha pek a enkawl an ngai a. Fair kan nei dawn sia, chapchar kut kar ni lo a leh pekah khanin pangpar zawr se sia san chuanin fair kan nei dawn a ni tih kha ka rawn hriat tir chauh a, chapchar kut kar ni lo a a next week a nih chu aw ih tah chuan fair kan nei dawn a. Ka midfield rose hi an mawi a nia aw hei rose anga par midfield rose hi hmuh em hei a mawi a mawi zia hi maw hei an par nasa lutuk a heng te pawh hi a shape hi siam a ngai a chung te chu lawm ka hman lo thin lutuk a maw eng pawh mai hi tih hi ka kut vek a nih vangin hlawhfa te ka rawih ngai loh vangin ka buai ve thei lutuk a chuvang chuanin video te hi in duh ang a chak te in duh thusam entir nan pangpar lei tha ih han chawhpawlh dan te a tih dan zawng zawng te kha umm ka rawn ti lang hman thin lo a nih chu hman hi a ngai si a chuvang chuan min lo hrethiam ang a hun tlem in hun thawl hret ka neih hunah khanin ka neih hunah han tia neih ka lo tum ang a hei Barbara hi. Ka Barbara lian pui mai kha ka phal lo chung chungin min chawisawn sak leh ta a, ka ui lutuk a, hei hi Sutarvi ni thung a nih chu hei, Sutarvi hi a mawi lutuk a he thil hi maw, Geranium hrim hrim hi chuan ka lung hi a dum tawp mai a nih chu, ih chuvang chuanin hei Gera hi ka vit hnem teh mai nia hei heta pawh hi. Heta hi zung an rawn kai ṭiam ṭiam ni chin a ka kut hleiin ka pawt phawi chin a nih chu ka kut a hlei teh mai nia aw chuanin zung te an lo kaih a a then chu maw mahse hemi dispo cup ah hian a zung hi a la rawn chhuak lo a nih chu aw helaiah hian dazi rose ang a kuh rose ang a awm pawh hi lo awm thet mai lo hei umm. Dazi hi a to lutuk a maw hei ka dazi neih chu heng hi an nih hi aw to deuh a ka lei ve tho ania heng hi kan chi chhuah anga lo len hunah lei tur tam tak nei turin kan inbuatsaih dawn nia aw aw in za vaiin vawiin ni ni sarih sanghnih 26 March thla a ni a hun nuam tak inhman theih nan. Duhsakna ka hlan chauh a, damlo te lo dam vawng vawng ula, vawiin ni in hun hman dan turah Pathian kutah innghat theuh turin ka hlan chauh a, duhsakna ka hlan chauh a, Lalpan lo ti dam cheu sela, malsawmna tam takin lo vur cheu sela tih kha ka duhthusam a ni e. Ahh ka subscriber te, ka pangpar min lo dawr thin tute maw? Min lo comment tute leh like te min lo share chhuah sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tin min lo eh ka channel min en en si min la subscribe lo in nih in awm chuan khawngaih takin min lo subscribe anga min lo subscribe hianin min lo share chhuah sak hianin mi tam zawkin an lo hmu dawn a ni. Midang tan malsawmna inthlen a ni mai. Hei pangpar buaipui tute hi a then chu nun khawhar ngawih ngawih te maw lusun te ih mi chi hrang hrang te an nih thin avang khan khang ho te khanin an nun tih hlim nan te pangpar hi an lo khawih ve thin a khang kha mi tam tak tan malsawmna inthlan theih nan ih lo share chhuak ula min lo subscribe ula tih te kha ka sawi duat in. Kan veng nu kan u u Saizami phei chu pangpar hi min rawn dawr thin a, a fate boral tawh te maw thlanah hian a dah thin a nih chu. A chang hi chuan ka lei nat ve thin. Aaa khawvela kan awm chhung hian thihna ten kan chungah te thla an zar thin a, tah chuan tih theih ka nei si lo a, an thlan mawi taka chei hi ka tih theih a ni mai a ti a. Chuvang chuanin aaa. An thlan a fate thlanah hian pangpar mawi tak tak hi ka a dah thin a ih ka ka vah te ho te ka chhung te ho in a ni ih i thlan chei hi a mawi ber ih i fate thlan hi a vul ber a nih hi min ti thin a a ti a lawm ve em em mai a. Chutiang chuanin ih lusun tan te malsawmna kan lo nih theihna tur chuan ah hei ih min lo subscribe anga la en thei lo te an lo en theih nan khanin ah min lo share chhuah sak anga maw miten damna hlimna an chan theih nan khan midang tan malsawmna ni tur te pawn kan inbuatsaih te pawh a ngaiin ka hria a tih te kha vawiinah hianin pangpar tui pek pah vlog a nih chu aw damlo te lo dam vawng vawng turin duhsakna ka hlan che u in zavaiin inrinni hman nuam vek ule.